Wala tun video hi chuanin scholarship dildan karon enter dona masain ihmong hian Mizoram hi post matric scholarship to ST student Mizoram le pre matric scholarship to ST student class 9 and 10 Mizoram ta ihmong hian open till 8 March 2024 dia March ni Hriat cheng an honga post matric le pre matric hi so nama sign enting nge tanin register ti hin ta nama sign applicant corner ti hin bunga helai mi hi login ti noi chi new registration ti hi kan klikang chumi zawa in scroll thanga helai box te pahnih hi in click lang ti hian chuan continue in metang in zo vele ti hian ron langa I have Aadhaar ti hin tlikang Aadhaar mo chuan ta hian in Aadhaar le in mobile link na number kha ta hian in type lu tang privacy reason awangin ka number hi ron show lo nga mi hrithem don nia get OTP mong hian 625394 625394 tinga chuan ta hian captcha thunlu ngai ta captcha hian two option an ran da ta thei hi ta hianin audio captcha po thea image captcha po thea in normally prefer zo zo khan tlang thea ke ero chuanin audio captcha ka mang dona 107867 ania chuan verify hi kan klikang verify and click zo hnuah khanin hei Aadhaar number chutlu khangai ta hianin in Aadhaar number tak tak kha in download in enter don ni ta hian chuan angai te bokin get OTP in click liang chuan OTP in phone a kharon lut liang 645467 645467 chuan ta hian captcha hi in du zo zo ka soi tawng khan image captcha pawh hmang thea audio captcha pawh hmang thea ke ro chuan audio captcha ka hmang dona nine 445 te khan in tin zo vek nuwa verify hi in click liang in hmong hianin hemi lam side a hian applicant name a hin hming alanga Aadhaar number a hian atup lampang Aadhaar number a 4 digit number pali kha a show nga a bakung chu in haidanga chuan in gender in date of birth le in address in Aadhaar card number ang chi khan a lang doni chuan het lampang in side a in thlak ron langa due to setong ka privacy reason van ke chu ten karon hai shi podanga ta tak hian enter the following detail a hianin scholarship type a hianin in click nga scholarship scheme ti hin petang chuan category hi ke hi post matric turin ka dil dona post matric hi kan hriat theih dan tur chuanin 11 le 12 chumi baka college le university te ho tanian post matric pi kan ta pre matric tu kami opposite che kan ta class 11 ting at nuelam ho kha pre matric kan ta ni chuanin kha adil tu te khanin class 11 ni chuan post matric 12 ni chuan post matric college le university ni chuan post matric class 11 class 9 le class 10 ni chuan pre matric ti khan chuan ke chu post matric ka click nga state yom state kha Mizoram scholarship board me travel scholarship deal don wang state of the mission chu Mizoram chuanin father name ta hen in paming in enter don ni chuan ta hen nu ming ta hen mani personal email ID da lu don ni chuan ta captcha
ngaite bakin dalu le ngaya du chuan helai mi kapcha x7xu3w point ti the ma se audio kapcha I awesome soka kan manga 69361 imong en hi NPCI member status imong hei tik lemar lang ta hei ngei kan ti chuanin hei hian aron ti chiang deuh chu nangma Aadhaar card le I bank kha ain linge ti na ania amje chu nakina inti huna tiang hina ron lang lo mai thea ta tak khanin nangma bank le I Aadhaar kha ain thlun zom lowa chu wangin kha arang lamin I bank omna branch a ikalangaya ke hi state bank kanea ke hi atira kha chuanin ain ling lawa ke po branch manager te muin engamo engamo fill up tur document no khom ve a pahnih chuan Aadhaar card xerox kengin fill up tira 24 hours chungin NPCI member status hi alo activate ngalani arang lutuka abo thlak lova branch state bank kerlo po dangte ni chuan in bank manager inangma account I honna manager te khaba mula alo bot pi sakteng chu chuan hei tianga nge ni I Aadhaar card le I bank link lo check na po kina video shan pain kanon siama toite in emo short video ten kanon siama arsalova chu npci.org.in khana check thea ta chuanin hemi npci.org.in khana check thea ta hian mo hemi website khana check thea chuan video karon lut le tonga register ti kan tlikang register kan tik zo no ngai hmongin hei password te ID te kadong towa hmong hian chuan hmong hei you have successfully registered and your registration number is MZ2023240020916661 password has been sent into your mobile number antitani chuan click here to log in and fill your application form ta themi zo ching application form fill up on and tran ta cheni tunami kha chu kain register rengot ta NSP noya tuna chuan kan form kan fill up don ta cheni kemi form fill up tur ma sa hen ke mani ID le password kha kan dalungai ta message ak andon ange kan ID le password kha kan don kha ta hen kan chulu don ni te khan kan ID le kan ID le kan password te khan message ak andon kha kan fill up zo nuwa kapcha te kan dalu le nga chuan login hi kan tlikang login kan tik zo noi hi teng hi ron lang leng in mong hian hei y6c3q ti hi kan tar dut le y6c3q ti kan tar dut nga confirm OTP kan tlikang invalid OTP te y6c3q q is small to so kan ta takhian tuna kan password miron NSP tanga miron thon kan date of birth kan password ta ani ta hian kami kha ange ni kan thla khun chi ni ta hian heta hian indu du password in mang thea kami ID kha chuang ai renga I password te ro I thlak du chun thlak te du chun date of birth te kan password te kan siam photanga te kan password te kan sim jong to imong your password must satisfy the following te imong hi imong te hian strong ate ta ni te kan submit ang kami password login le password vel kan tin vel zo no thein miron muda kan minga langa kan application ID te klai vel na MZ2023240020916661 ta hin kan ti to be an fill hemi ni ta ni application form link digital card te Aadhaar status te check your status te change scholarship category te KYC face authentication te change password te tabuk ta hin application form
application form một cái hay fill up tung nó để tấm hồ đây nga in mong hiền present class course present course year date admission room number date admission year date other detail at hiền is disabled measure status detail mà in mong hiền tiếng sai ang chi mong hiền li thil sen ang mo asterisk sai ang chi này chu fill up ngay tụi ta cái ngày thà thế rồi ngày thà chi này là vá cần fill up ngay tụi nhỉ mà sign religion trong cần trân nga religion hi Christian score hi ST cha na family income te de score te ma mi ka fill up zo huna karong kirleng ti khan fill up ngai zong te kan fill up zo to a chuan hei academic detail lampang te general information te other detail te kan fill up zo to a ta hianin entinge kan tiang kan ti chuanin he general information a hianin he religion te kan community category te kan thalanga kan enroll income te kan dal wangai boka kan enroll income kha kan certificate lak chuan khai mil tur nia heta tuna helai box a hianin noi khat ne ta se ma se certificate kha noi khat le singa te ne ta se kha ai mil tur ni o chuanin helai select your institute ti a hianin he helai hi ta hianin nang mani institution lu na kha in thlan ve nga ya ta chuanin ati dan chu select your institute ti hi mi ho helai thil pol hi mo he hin petanga chuanin helai hian in institution state om na khain tlek do ni chu Mizoram ania Mizoram ani lo Mizoram no kan dil don wangin Mizoram chuanin in district om na ten district hi champhai yom chun champhai na thelum chun na thel khozo scholarship longtlai longlei ma mit sai ha sai thol serchip heta hianin i district om na kha i met to bang ke kom na chu aizon leta chuan get institution list ti kan tlikang get institution list ti in hei 280 entries lai me oma ta hen school nge institution om na chi kha alo lo me the mi first entries velai ma mi 10 entries son velai mo ta hen lo chuanin search bar ai lu tanga em search bar a hian ai lu hnuai institution na khai zong don ni in mo hen university ka type a hetia nge ni university ka type no hian hei option pathum ran pe a hemi option pathum zinga hianin ka institution lu na yom ta he 130 ni ta nang ni nge ni 138 hemi Mizoram University Aizawl te ni chuan Mizoram University Aizawl te yin met top menga chuan achunga hemi Mizoram University Aizawl ti hnuai select like cancel te select hin click mai don ni pa chunga ni chuan he pa chunga hi in select menga chuan ke hi ikfai ni ta chuan kan select nga kami kan select zo no kan ti le tur chu hemi kan enrollment number hin ta ni enrollment number hi institution a kan ID kami ID card no khamo ta khan omanga ma se institution hi ain ang lo thau loma enge ka shelowa sang pa ne ke ni chu he hin ta nane dang do mai the ka shelowa admission enrollment registration number in yellow chuan admission a in form number kha ta hin dalut mai don nia chuan ta admission year in dalut nga chuan enroll number in section na in dalut bokanga chuan present class course hi in thlang le don ni then option no en hei then stream sang om ta hemi stream sang zinga hianin stream lak ber khai zong don ni ta hianin stream lak kha alo omlo pal ani chuan in institution a hemi scholarship lampanga boiputu ni ma chuanin informa kan stream lak yom lova chu khongain in theng em ti don nia hei in nodal officer institution om khanin alo lenga kami example a commerce semi master of commerce mo ta se kami nodal officer khanin namani institution ang boiputu khanin thei ni o chuan master of commerce 2 years kan tlik nga hemi present class course year hi kan thla hemi choose your option hi kan tlik liang option hi tlikanga then ta hin wan thlanga
chuanin mode of study a hian regular full time in tlanga ta hian present class started in class 10 ni thla le kum kha in dalu tanga chuan in previous board university name ta hian in dalu tanga ke hi Mizoram University Aizawl ania chuan ta hian previous course a hian in previous course lo pass chhuat tawna kha in helai option a hian in thlang lawn ni ta hian ai 10th HSC intermediate equivalent detailma degree graduate undergraduate integrated on boka chuan post graduation toka ke hi 2023 a khanin degree graduate ni ta chuan hi ka click anga ma se 11 le 12 Diltuten ho chu hemi HSC higher secondary the intermediate equivalent ti hin click ang chuan pre-matric deal ho mo khau ho hei class 10 ho kha helai 10 hin click mai don helai 10 option mi mo hemi 10 option mi hi chu hemi degree graduate hin ta chuan khami in pass kum kha khami degree in in pass kum kha in ta hin da le don ke 2023 ni ta chuan ta previous class percentage hei hi Mizoram University nuai ni chuan CGPA angin omin ka sia chu percentage a chantir tur ani in chantir anga chu in chantir zon nuwa ta hian in dalu dang university rank holder ini chuanin yes itinga ini lo chuan no chuan ta hian in 10 le 12 roll number in dalu ngai dona ta hian in 10 le 12 roll number hi khoi ange ka hmu thiang in ti chuanin in mark sheet a khan tinglampang top vela khan omanga in registration number nen khan omang ta khan registration number ni lovin in roll number che kha ta hian in dalu tang roll number hi ta hian hemi ta hian dalu tanga chuan ta hian in dalu boka in roll number mo chuan ta hian khami in pass chuana board kha ta hian in at leng ta hian Mizoram ta hian in search to ta hian mo Mizoram Board of School Education chatla Aizawl ti hin tlang tui bokin ta hian ai nang renga chuan in pass kum kha ta hian in dalu tang class 10 2018 khan ka passa chuan 12 2020 khan ka passa chuan chu khami khan in mark sheet a khanin ngei ni total in amtani percentage in omlo ta kha tak kha example 312 ni ta se khami 312 kha percentage in changtirang chumi 10 le 12 in chantir zon nuwa chuan helai competitive exam low qualified ton chu helai hi do chuan in fill up thea mo hemi exam conducted ti te competitive exam role ti te chuan competitive exam year ti te in fill up thenga competitive lam emma qualified ka nei lo vain he chu mo commit thea chuan others details a betongen orphan in chuan yes intinga ini lo chuan no disable ini chuan yes ni lo chuan no chuan marital status hi nupui kala ni lo wa chuwain unmarried in nei ni chuan married ti mai don nia chuan parents profession tlai parents profession a hianin helai option dal zinga in omlo ni chuan others ti mai don nia chuan hi not applicable chuan ti khan hemi application form fill up chu kan zauta next a hian fill up tur dang om le a chu kan en leng ti khan het contact detail ti te scheme detail ti te upload document ngai te om don chi ta hian upload ngai a hianin income certificate i upload ngai dona income certificate hi DC magistrate mi mo kha khami khani dona chuan in tribal certificate ta in upload ngai dona chuan in bonafide student of institution hi angai don bokani chuan ta tak hian bonafide student of institution hi khoi tangai lak tur mo kan ti chuanin helai hmunga doc format ti kan hmunga doc format ti income le tribal a chuan velo ta he chu download option velo ta hian download ti hi in click anga click lo omanga in hming omanga in pa hming omanga in institution lo na hming om bokanga chuanin pin te omanga in ID omanga in ID noya chi khan in roll number da turum don ta ni ta kha in roll number khan in nge ni helai enrollment number da
current kada 23FMPCMZT0 2230 ti kha indang mo mase chu in print chunga tan hemi hi in print chhuak anga in print chhuak chu ngei ni imong hian institution seal angai ta institution seal mai ba kha signature of the head of institution kha ngai ta chuan a contact number kha zia ngai ta ni chuan passport size pakhat angai ta ta hian bel tur mo chu in kenganga hei bonafide hi in kenganga chu in head of institution bula in kenga ani chuan seal le signature le contact number kha zinga chu na thla in langa chumi thla in la ka chu jpeg in jpg mo kha in siamanga chuan ta in upload ton mai ta ni chuan home district a hian ta hianin option a hianin inamna district kha ani tamai ta ke chu aizo ni ta sai tong khanin rural nam chuan rural in tlik nga urban nam chuan urban in tlik mai nga ke ni chu rural kan ma wang rural kan tlik nga chuan ta hian rural hian sub district om ta ni hela sub district option a hianin tlanglon darlon aibok thingsu thlia om ta ni ta hian ke ni sub district a hianin tlanglon ma kanam ta chuan village hi sairang chuan ta hian house number le street number etc ti vel zia ta hian house number in dalon don ni chuan in dalon don nuai ta hian in pin code danga in pin in pin code in dalu danga ti khan kan ti tungai zong zong chu kan ti zo to a chuan ta hian select the scheme to apply hen hei a in click sa post matric scholarship to ST student Mizoram ti hi a in click sa nga click boy vak ngai to lawa in click sa automatic in chuan hamin inti chung lampang hamio contact detail le scheme detail zo upload in tame ta chuan upload tur hi in nei vek to page chuan in submit ngal thei ta ni chuan ta hian income certificate hi view document te hian khu mit lemang to om ta patung khu ka upload to khu ange ni bonafide example a bonafide student of institution ti hi click ta la mit lem mo khu view document ta ni in mong hian hei hi ni ta khu institution silum ta kan institution sil mai ba ka kan institution head of institution signature le number om ta khu ani ta hei kan upload angai ta ni mo hei kan upload anga chuan ta hei income certificate le travel certificate chu tiang chi kan ta mai ta chuan ta kan ti tur azor pui chu kan zo ani ta mai ta ti han ti han kan zo ta in hemi final submit ma si hianin voi khat check non version shim adik view kan shet chuan hei kan final submit thei to ni ti hian khatiang ka check no kan helai form hi fill up that le angai thina hemi hnuai lampang chu angai ran to lova a in save ta mo auto save ti khan kan zo to income certificate te set class travel certificate te kan upload zo to bonafide te po institution tangin sile signature kan la fel vek to ti khan kan final submit top te ta ni ti khanin du chuanin hemi income certificate te travel certificate du chuanin view document in view te a hlom deuh pakhat chu travel certificate upload tura te khan income certificate te kha upload sual pal te la oma tu chuan in view thale te a thashim shim ti kha kan zo vek to a ti tur tur zong zong te kan te fel zo vek to a kan final submit thei ta ti khan kan final submit ta tiang hian om ta ni in mong hian mo hei ti hian kan zo to hemi hi
kan scholarship kan dilna registration detail te applicability detail te basic detail contact details te ni ta ni mo hian mo ho khun ta kan fill ho zong kha ta in om vek ta ni mo hian ho constitution nam te kan present class course te om kim vek ta ni chu hei kan print anga hemi kan print hi constitution a kan submit ang hard copy mo hei kan submit anga chuan kami concern scholarship kan institution concern tu khanin institution atang min verify sakna chu state a an thon don ni kami state of mo state an thon state tang khanin center la tikhan scholarship dilan chu video chu kha zong khani se ilo lokpui ngei ka be se a shet thiam lo lai te ange chulai chu shet thiam lo wa ti te in nei te ni chuanin description a khanin ka phone number contact atu ka danga meron bedon nia kelom tu ke